ne na po ikhamon na kan chan sa thina tu ri thole so hi ne na kan ba de ole tu da chuanin apa uma som tha ka omren sa ne ko eta ko tu sui turin ani ka soma ole ini holo atia ka ani ka batte kan sa lâu và khá đi cùng cái tập lý do mà số quân trà với nhiều kia mình thấy là phần mua tất rồi tất cả phần thấy là chủ về ăn nó về cái gì à biết cái phải là cái lâu rồi sống đấy bu lại nào còn phải bu lại nào đấy chuyển trà đấy chung là quân cứ tập xem cái là cắn đồ cắn phần bận tệ lòng ta lòng quê bảo hiểm ta nói cái vấn đề cho sử dụng cái tấm công nghệ rồi cứ sử dụng cái sử dụng nó là thế mà trong phần suy là và tiếp cận với nó gần đông trong thiếm đầu hay là mặt cho nên trong thiếm đầu căn ta mà rồi chung rú rồi cho nên là thiên thằng nào thiên thì mình làm quý đấy nha chung của tin cần nam này là khai đi hát sẵn là cần câu nhà có buổi cần câu có vấn đề cần đầu thầu ca là thiên là để chia cho nên ngoài thế mình tắc tắc thế mình phải tắc tắc mong dám tắc tắc mình làm về cả rau quỳ cái đấy nhưng mà cần tầm chú nên cần tầm chú cần thành mình đó lâu thì hàng thì giống kiểu thế mình merin sấy đầu là chung hàng ăn chung hàng lỗ mà tin anh nuôi để ba tin rất mình lâu thì quý dễ chung hàng lỗ em này cho anh buồn lắm tất cả các cô làm cho cô hiền này khănอะไรเราเตี้ยคนที่นั่งที่นั่นนี่ว่าคันนี้เราเลยถอยเป็นตาเป็นตรงใจสักก็ว่าอ๋อเราเส้นผมมีเสียเตี้ยเราแค่ตั้งคิดไงตัวส่วนนั้นตักไม่เนี่ยสุนิการส่วนที่นี่ไว้นี้แต่ละมีการโอ้ยกลุ่มขัดบัตรเลยการหันมาให้กันเราไม่ได้ว่าดูปอดกันชุ่มตัวเองกันเราไม่นี่กันเราแต่กันใช้กันใช้กับมีใช้กันเราไม่วิธีน้าเวลาเสียสองตัวมังอ่ะโอ้ยแต่อินสามบริษัทสองที่ภาษาดีนะสร้างขัดตั้งอ่ะสร้างทุ่งเพ่งเย็นเชียร์อ่ะเดี๋ยวชวนช่วงไล่ตั้งอ่ะคุยหมดเด็กๆมาทุ่งเวลาตอนสกอกันอ่ะชวนนี่นะกันต่อไม่โดนเลยประเทศทุยหลงไล่ทางปุ๊บสร้างบริษัทสองที่ภาษาดีนะลัลปันอินสักหลงชวนอาศัยตัวตัดชวนอันฝักริมฝนไม่อันนี้ลัลปันเขาปุยอาเวนชักชวนอาเวนตู้ชูอาเวนฝนไม่อันนี้ซิกตะกับอินฟ้าได้ตะกับอินโซล่าทอรินนักโซอินไอชินฮีอินตาละฝนไม่อันนี้ไอเดียนเฮียนอันนี้ตักชูอามันตุเดียร์สินั่นนี่ง่ายแต่คนเราไม่มีลัลปันละกันรกสันอันนี้รีลราฮีอารมณ์มันเป็นอันนี้ทุกคนเสียเตลัลปันกันสบายกันมันสอบสักเสกจากขณะชาลินลัลปันอินอาศักดิ์ส่วนอาศัยตัวตัดส่วนนั้นของริมก่อนไม่เรียนเดียวอะไรเนี่ยทุกคนหมดตั้งไม่ประกาศลากส่วนโดยสุขินที่มาเนี่ยมือหิ้งกันชุ่มหัวกันออกต่อส่วนเพราะเวลาเรียนกันเจนตัวหินกันประมวลสู้หินสู้เฮ้ยออสเตรเลียก็เฮียนี่ดูเลยปักเวลตักตัดส่วนอินทราโลทรากันในที่ตัวริมริมตะกินตากันปะซึ่งในบ้านกันก็ละแต่ส่วนอินเด็กกันริมสีนั่นเองจู่ๆเอาไปหมดเอ็มมาตาเฮียนี่ปัจเจียนส่วนนี่จากกันน่ะเฮียนลัลปันจู่อินจู่ลัลปะอาเกลเราส่วนอาศัยตัวตัดส่วนอันของริมก่อนไม่ปัจเจียนกันเราส่วน shelter กันมาหมด safety นะกันอินเจนอินกันมาหมดฮะอามาสับเรินอารมณ์สวยมาสับเริน
in kan ma mo chu kan ma mo mi thing na basic needs alo the lo kan ma mo chu mi chu ti ho tin tu le abun tum tu chu pathian ani lo chuan chu in ani me nga ma se che na tla ani lo ma in no ma thing don lo ban panina sang kana thua chuan lalpan khop we be thap lo chuan a vek ku ka chuan an meng ri thwa mai le khop hui chu ma na la chuan ku le ku an in run thi na khop hui vek tu te ka an in ta thi na ma se voi ni ha soi tum chu security thau to protection ka ni pathian chu kan in hum him na ba bra kan huwa kan ku bing sang kan hum pui ka ni thu kha ku pui ha mi lalpan khop hui a ve thap lo chuan ilai ka hianin again ya protecting a city khop hui ven him tu chu pathian ni ti kha kan hole thaya ti chuan heta hianin in chung sa khan kan le lo ka ma babel sa ka ko kha rilwa lo langa babel san kha ro pui takin antina an bai mu ka ma se pathian china te lo bangin kha in ko kha ro pui bio in la ma se dikhan atok akha lungsia thot takin an to tan kha ti chuan chang hina ka en lenga chang khana chuan in kan uwa voina lo ka khom song hian kan se na to in kan mo be ka chu in chu pathian in a adin ani lo chuan emo pathian atel lo chuan om si ong lo thu min thila chang khana lo chuan khop hui ven in tu po pathian ani a voini a chuan ul angin manla in ong lo ma ila ven in tu ka pathian kan mo ni kai ma ni kan himna kan security hi kan medicare ani mai lo ani lo pan dap tok ten remot lo kan ni himna ku bui kan ku ding sa chu pathian ani ti kha ta hian kan soi le wa chang ni na chuan jing taka in thawa tlai taka in zo thi na thore ma so in ei thi a thon mai ni ya ei chu kai ka mu dal chuan chang ni nei chu kai ma ni tin daily needs ani ni tin a kan che pe na kan thona kan mo kan sun na ring takin in thoka jing taka in thawa tlai taka in sola ring taka in thona in tho ko hi pathian ka tel lo chuan om sia nei lo ni ka tile ta ni ti chuan kan soi tum taka kan lu dang a chan na chu ta chuan enge ro soi ta ti chuan ngai te fanau te hi lal pa la ka kan ro chan ani ya rila ra min pe rila ra hi alo man min pe ta hian thu pat ni na chuan kan ya chang thum na hian fanau te soi hian ama sa soi chu nge ti chuan lal pa la ka kan ro chan heritage ro chan ani kan ro ni kan fa te hi tin a soi le pa ka chu reward ani reward chu nge rila ra hi amal so lo man min pe ni lo man te ka ni chu wangin chang thum na hian heritage ro kan wa chu tu nge kan fa te ni tin chang thum na ve ka hian reward atile chu nge ti chuan kan fa ti hi kan duwa kan sin mai the ni lo mai chia ka duwa mi pa ka duwa kan thu duwa ke ni nei the ni lo pathian ni na rila ra mal so mi pe ro mai pe ra ma allo man mi pe te ni ta ni chu wangin voini a hian chang thum na tak khia soi ma hian engwai nge sa ma sa so ni pasari na hian chang kanna kan in poi mo sia soya chu po chu adin tu chu pathian ni ha English Bible kan yan chuan supreme power or authority ani chu nge ti chuan he ni tin kan chen mun in kha adin tu ka thu nei tu ka pathian ani ha atel lo chuan om sia nei lo tu kan thila ti chuan kho pu ben ni tu po kan hum in na po abu tum tu chu pathian ani ha ti chuan chung chu chum wa le en som ta ka chang thum na chuan fanama som ri ra min pe ka ro so ti chat mai ni voini a hian kan soi tum tak so nge ti chuan china kan siam khan se na tu in kan mo a tha na sa takin kan thoka in kan le kan tin ani ka ta chuan in sa ti kha tu mai tin kan so put to ra ba a le tu pa kan thok so me kan le ni ti chuan ai mun in na ta pathian a poi mo sia min fil le a ti chuan chu ta chuan nge kan soi tum ti chuan chung song chu ni ti kan lu basic needs daily life kan mo ka ni ma se voini a hian pathian sang ka le sang ni na so pa ya ro ki fia chang thum na chuan chu ai poi mo zo chu enge kan ti chuan fanau ti a ro ti ni ina kan in thok hui nei ma ila sum dang tak nei ma ila
so tai la ku so te no ba ho hi an phanu olive tu chuan an nei an ro sum te hi an ta chuan ro ang chuan an nei ring mi la chu wangin kan fa ni bible hey MMA pe chuan tu ni kum ko na fa ta ta kum pe kum kan ti an hang dik tran khop mai he ku so ma ten ma pan ma fa te kan fa te hi ngai koi mo tu ni pe sui ma bible jan ata koi mo to ka isung te ka i rawan ni ti lo isung te ka lo man to pe reward ta ni ti lo fa na lo so ni ra kha ni chu vai koi ni a ko hian pathian ni na lo thu pa te kan sui ni long thu sui ni na chin lu an nei sing sing bi a pathian thu sing ma eng wa nge ti chuan ni sing ni kan na be don chuan eng ti kong man pa te lo thu sui te ri lo la pa bible la so pa kan chuan pe pe lo pa kala pi an so pa na ka chuak thi amang ang ta ka anu na be don to chuan a pian ni a pian sang a an sia lo mo me happy birthday ani the lo sing sing so pa chu wa ko ni a hian birthday lom do da thin lung kan nei te ko ni a pathian ne na kan fa te kun khat pian sam papa olive birthday lom do da an pathian ne na ko san te ne na che rual chwa ta fu ko ma long tu so da thin lung an nei sing bi pathian thu me ma Christian chung kwa ta kan ti ko ta ka moi ko ne chu wa ni a to lo wa a to man kha don tai la chu fa na lo so ni ra min pe chu ti taka apoi mo sing chuan thu fin chuan no pan chu ka kala to ro konga no pan lai sia ti la ni son o pathuna po chu kong chu a tha la ba ni nu le pa the mo ko na kan ne ka la kan ne mi pa le bai sia kan ne chung sang a thu kan ne lo kan ti ka pathian ma so ma ni ya fan do tak mai betu po pathian ni ya ma se chu mi pi ala ma chuan mo ko na min pe chu nge ti chu en ko chun chom ka ni chu eng ti ne kan en ko lang ti chuan fanau en ko hi tu ma hey khola ka dam lai ko khan ya mara ko ni se ni sia ko fa fel tak tak nei te an fa ta da ko chu te zandala ma bo tin tak te ko hi so ila tu ma hian fanau en ko chung sa hian za ka pas ni an ong ngai mi lo ni an in du ko lo thu ka ken soi với những cái sự được tác dụng nghe tình chuan, hết nó thiên mới sống đi là rằng bị bị buồn anh ấy cắn rầu đi, nu lại ba thì hiện với là cần để có cái biết cái vấn đề Olive nu lại ba thì có gì sẽ là cắn này thôi một cắn được thế về hiện nay kun cần về nó không ăn thế, anh ta cần đưa luôn cần sẽ không ăn thế, với một cái sự và chia đi nè, mình phải xây cái sự anh này là suy tôi mình phải xây kan fa ta thara lam nun hi pathian ni angai koi mo e be ba ke ni chu anti se thil lam pa hi kan mo kan da koi mo tha ku ya lang thei hi ma se pathian chuan he amal so min pe ni ra amal so min pe te hi an ne na kan suai theng do ne ti hi chu pathian ni angai koi mo per ni chu bangin bin na kol ko no le pa sam sam ta po hian fanau kan nei te hi pathian mal so ri ra pe te hi amai mai ni lo chung của hi pathian ni adira fa kan nei te ko hi pathian mal som na ni ti sia kan fa te dan kumin abi takin sang ni som ni pakhat hi MMA po kum ko na nei ani kan hun te kan ri ru te antana athara lam nun te po na sat ka kan nei to a trong trai na te po kan fa te ta na kumin hi thaso ka pe ma ni ko kan in po se te hun ta apoi ko ya so bai kan ya hian fa te en ko na hian mi sing fin na hian atin lo fo wa pathian tharau chiang in kan pui nei kan ti mo hian aya chu fa en ko na a tha ka ra chu a thing ber bo ni kha dunia se ko se tu kan se ta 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 sa bai ta ma so se